Pu Speaker, i sawi ang khan vawiina kan subject hi Financial Business a ni a, chuvangin kan subject pawn kha chu ka rawn react lo vang a, tin kan subject chhunga kan member ten an sawi pawh kha a mal te tein ka rawn react dawn chuang lo va, a hlawmin ka rawn hrut chho mai ang a. Amaherawhchu a fal deuh bik a han sawifiah duh pakhat chauh ka ni a, chu chu kan District Council te chungchang rawn sawi chhuah kha a ni a. 2024, 25 atang khan Second Finance Commission recommendation ang zela kalin RE hi pek a ni ngai tawh lo a ni. Hei hi hrechiang ila. Tin, plan leh nan plan a awm tawh lo bawk a. Tin, anmahni ring tawkin anmahni kut zalah eh tha an tih angin an sum hi lo hmang ve teh se tiin eh GIA leh salary pawh kha kan dah hrang chuang ta lo a ni. Tun hma kha chuan salary a hrangin GIA a hrangin pek thin an ni a. Chutah chuan Eh, salary atang te khan thil dangah an lo hmang thin a. Engpawh ni se, hei chu anmahni ram enkawltute mipuite thlan chhuah tho an ni a. Eh, an kutah pawisa hi ti hian dah fin vek ila, tul an tih angin hmang sela, eh, anmahnin an mipuite chuan hmangaih ber ang chu tiin thliar hrang lovin kan pe a ni. Amaherawh chuan han hmang ta a. Kan thliar hran sak lai salary head a hran a awm lai kha chuan an zah ve deuh a. Tuna erawh chuan thliar hran a awm tak lo vangin campaign apiangin sorkar hna an sawi hmuh a, an intiam a. A tling apiangin sorkar hna an lak belh ta char char a. Chuvang chuanin sorkar hnathawk hlawhah hian an sum tam ber hi a luang ta a. A facts and figure hi an sawi ila, Pu Speaker. 2023, 24 ah khan District Council. Khawngaih hrethiam lawk la, hei kan business hour hi darli a lo pel deuh tawh a, kan chhunzawm dawn em niang, kan tui tlang nia te pawh ngai tel a, aw chhunzawm ang aw, le chhunzawm rawh le. 2023, 24 ah khan District Council pathuma Hlawh atan an sen an budget pumpui atangin 94.84 chawh rualin a ni a. 2024, 25 ah khan tlemin a tla hniam deuh a, 92.44 a ni leh a. 25, 26 ah hian a tawngsan ber hun a thleng ta. 97.14 a ni ta a. Hetah hian sorkar hnathawk hlawhah khan an sum zawng zawng deuh thaw a ral ta a. Development atan mipuite chuan 3% pawh an chang pha ta lo a ni. Chu chu sawi sawi a ni a, marawh chu sim lovin a hluar zawngin an kal zel a, pung ta tial tial a. Hei hi chu kan zavaia kan hriatpui a tha in ka hria a, hetianga an kal zel chuan kan District Council te hi an la collapse dawn a ni. Hlawh pek theih loh tur tam tak sorkar hna appointment an pe dawn tihna a ni a, a tuartu tur chuan mipuite tho an nih avangin hei thil awm dan a ni a, keini chuanin Finance Commission ina a recommend ang ang kha chu cheng khat pawh bo bang awm lovin pek kan duh a, kan pe zel dawn bawk a. A bak hi erawh chu a harsa ve deuh dawn tih kha kan sawi duh a ni. Gin kan Chief kan Chief Minister Finance Minister nia sawi chhuah takah chuan a dik khawp mai kha kha sorkar tha lovin a hrin a ni a, pawi pawh kan ti a, kan hnung term kha zep thu awm lo. Kum nga chhungin CM panga kan han nei kha a pawi ta em em a, eng pawh ni sela kan Chief Minister, Finance Minister ni bawk hian one time talin tuna an liabilities neih khi pensioner ho te liabilities an ngah lutuk a, one time talin kum danga pe thei lo ni pawn vawikhat tal chu bail out dan kawng hi zawn sak hram sela a va tha em tih kan ngen a ni e. A pe theitu turin thil danga hman zel si chuanin keini daihina lo tawrh kha chu a har ve bawk a nia. Anmahni thlantlin ngei sorkar an nei a, Pu Speaker, tunah chuanin. Pension pek thei lo tur an la pung zel bawk si a. Tunah chuan kha ka chu awm tawh loin ka ring, sorkar tha ding tawh a. Pu Speaker, a tha lo lai ka chu mi theihnghilh sak hram sela a va tha em? Nia, Pu Speaker, party dang kihhnawh zawng Zawng hi a maw kan lak vek chuan kan zo bik dawn lo va, hei chu min lo hriat thiampui turin kan ngen ve bawk a ni. Tun sorkar zawng a che lai siam tha tun ni kha maw Pu Speaker? Awle, kan budget a receipt hi han sawi phawt ila, pahnih a awm tih kan hria, revenue leh capital. Tah chuan kan source lian tak tak tlangpui han sawi ila, State's own tax revenue ah hian kan main source chu GST hi a ni a. Hei hian tunah hian 74% chuang a rawn cover a ni GST hianin kan total revenue receipt atangin. Tichuanin State's own tax revenue atang hian a punna hi 9.54 percent a ni a, a chhe lem lova. GST erawh chu beisei kan phak lo a, kan sawi ang khan India ram pumpuiah pawh tax kan dawn tlem avangin kan devolution pawh state in min cut sak a ni a, kha khan min hrut ve te pawh a ni mai thei a. Tin, helaiah hian kan hriat reng tur chu he sorkar hian electric chhit man bill kan tipung ve lo bawk a ni. Heng te hi chu tipung ve ilangin I hei ai hianin a luh pawh a lut hnem anga amarawh chu mipuite hma kan ngaih avangin a chhiah lo lut tur ringawt kha kan thlahlel thei lo a ni. Tin kan member thenkhat ten a departmental work in in pe hnem lutuk a GST a tlem pha a ni an ti a. Department work ah hian departmental work ah hian GST kan la vek tho va. I tunah phei chuanin GST TDS kan tih tax deduction at source ah hian Nuaih hnih leh singa chinah hianin kan la vek a ni. Chuvang kha chu kan hresual deuh hlek a ni maithei. Tin, a dawt leh chu States Own Non-Tax Revenue a ni a, hei hi a punna a tam lem lo a mahse a pung a. Kan lawmna ber chu Devolution of Central Taxes and Duties punna hi A tehkhawng hi 0.5 percent atanga 0.564 percent a min tihpun sak avang hian tunah hian kan punna hi a lo sang ta a. Crore 1095 point 85 in kan hmuh pun phah a, chu chu a pumpui atangin 12.80 percent a tling hial a ni. Tin, Post-Devolution Revenue Deficit Grant an ti tawp ta a, tin Health Grant te pawh a tawp tawh a. Khang a tawp chung khan kum danga kan hmuh a tlem tial tialna ang hisapa kan mithiam ten an han chhut hian khati chung khan a overall a a punna hi crore 790 vel zet chu a ni hrim hrim niin kan hria a ni. Tah hianin. State 14 hian an ngai an awh zo lo va, an phak lo va an dinhmun hmasa. State 14 kan pung thung a, chung zingah chuan kan tel mai ni lovin a pung tam zawng an chhiarna, gain rank, ah India ram pumpuiah hian a dawng tam ber palina kan ni. Hei kan lawm em em a, Pu Modi-a sorkar lakah pawh vawiinah hian he House-ah hianin lawmthu ka sawi tak meuh a ni. Tin, Finance Commission grant a awm leh a, tah hian kiamna a awm hlawm a. RLB-ah kan kiam a, ULB-ah erawh chuanin crore kuain kan pung a, hei chu LMC vang te pawh a ni ang a. Tin, State Disaster Risk Management Fund ah hian kan kiam bawk a, State Disaster Mitigation Fund ah hian kan kiam bawk a ni heng ho ah hian. Heng hi enga tinge kan ti mai thei a, Finance Commission period a lo ral zel hian heng ho hi chu a bul atangin an tan tha leh thin a ni. Tuna kan dinhmun kan thlen atanga tan lo hian a bul atangin min tan tir leh a, chu chu a lo hniam ta a, a minus ta a ni. Mahse, a pung leh dawn tih hi he house ah hian ka sawi ngam a, a pung chho leh zel dawn a, kha kha chuti khan a kal ngaiin a tehfung a basic a kha an let leh mai tihna a ni a, tin performance grant te pawh kan perform a zirin. kan hmuh bel leh teuh dawn a, hei chu a chhe a chhe dawn tihna a ni chuang lo a ni. Tin, CSS atang hianin Vaibelchhe 1006.7 in pung dawn turah kan inngai a. Kan CSS ho hi SNS Pars ah hian kan on board deuh vek tawh a, kan department te an tang a, chuvangin incentive pawh kan beisei a ni. Tin, EAP kan tih Externally Aided Project Hei hi reimburse system a kal a ni a, kan dawn tawh sa kha kan hman chak leh a next installment a kha kan dawng chak a ni leh mai a, kan performance zir a nia, reimburse system vek a kal a ni a. Hetah hian crore 30 chuangin kuminah hian pung turah kan inchhut a. Heng kan punna chhan lian deuh te chu Asian Development Bank ah te, New Development Bank ah te loan kan lak dawn vang a ni a, heng hi punna tha a ni a, a chhan chu heng atanga loan lak hi state tinin kan duh theuh a, eh theitawpin kan bei a, a that em em na chu kan sum puk 190 hi central in min rawlh sak dawn a, 110 te chauh hi kan rulh ve ngai a nih avangin heng avang hian leiba te pawh lo pungin lang mah sela leibat lawmawm a ni tih kha Kan hriat thiam hram hram a tha khawpin ka hria a. Tichuan, kan total revenue receipt pumpui hi 13% chuangin a pung chho va. Tichuan, kan budget atanga 82.53% hi revenue receipt hian a rawn tuam chho va. Chutiang chuanin a expenditure ah pawh khan a sang em em a, engatinge san em em tih kha kan member te khan kan sawi deuh vek a, kha kha chu nakinah ka rawn sawi fiah ang a. Chutiangin revenue expenditure pawh hi a lo sang chho ve leh a, tikhan a revenue receipt rau rau ah hi chuan kan revenue expenditure tura kan chhut aia Kan dawn tur a tamna hi Vaibelchhe 899.84 a tling a ni. Hei hi revenue surplus a ni a, Pu Speaker ka hriat sual loh chuan Mizoram a awm hnuah hian tun loh hi vawi khat chiah revenue surplus hi tun hma khan vawi khat a awm tawh a. Chuta an surplus na chu nuaih 27 a ni. Vawiin erawh chuan Vaibel che 890 pakaw chuangin revenue surplus kan nei a ni. Tin, capital receipt leh a disbursement lampang han sawi leh thuak ila. Recovery of loans and advances ah hian kan kiam thla a, crore thum chuangin kan kiam a. Hei hi enge chhan kan tih chuan Kum nga kal ta chhung atang khan sorkar hian HBA hi a pe tawh lo a ni. Chuvangin mi a puk tir tawh lo chuan hmuh let tur pawh kha a tlem ta a. Khami HBA lo la chin kan sorkar hnathawk ho a kha an pension chho zel bawk si a. Chuvangin kan puk tir tawh bawk loh kha chuan a rulh lehna tur dawn tur kha a tlem tual tual dawn a, hei chu awm dan tur a ni tih kha kan sawi fiah duh a. Tin, public debt ah hian Internal debt hi hei hi kan lawmna em em a ni a, eng ang pawhin kan leibat chungchang hi sawi mai la, a tehfung chu internal debt hi a ni. Chutah chuan Vaibelchhe 24.9 pakuain tunah hian kan ti tlem dawn a ni. Hei thil lawmawm tak a ni a, hengte hi GPF te kan pek that vang te pawh a ni ang a. Tin, kan sorkar hian kum tin Open market borrowing hi tihhniam zel kan tum a, leiba tha chi kha chu a tam thei ang ber puk zel kan tum, a tha lo chi kha chu tihtlem zel kan tum a, kan budget hi en ulangin kan sorkar tirh atangin OMB hi kum tin a la tla hniam ziah a ni. Hei sorkar tha tehna chu a ni ve lo thei lovang. Tichuan kan pukna tur te chu NABARD te, NCDC te, UIDF te a pangngaiin khang chu kan han Ti chho anga, tin loans leh advance central leh financial institution atanga kan dawn tur hi Saski atang hian Vaibel che 1000 kan beisei a, tin EAP a central ina min rulh puina kha chu kan revenue ah khan a lut a, amaherawhchu a loan portion kan rulh ve tura te kha chu capital ah hian a lut thung a. Kha kha Vaibel cha 14 point pali paruk a ni a, chu nena belhkhawm chuanin Vaibel cha sangkhat 14 point pali paruk a ni dawn a, a punna hi Vaibel cha 253 point pathum pakhat a ni a, hei punna tha a ni a, a pung tlem chi te Central in min rulhsak tur chi te khatiang atanga leh a pung awm miah lo atanga kan hmuh tur tlingkhawm a ni. Hei hi a tam poh leh sorkar tha teh nan hman tur, insawichhiatna tura hman chi a ni lo, a tam poh leh inlawmpui tur a ni. Tin, kan capital expenditure kha capital ah heti lek a tlem kan ti a. Hmasawnna ruangam he sorkar hian in din lo a ni, in ti tha lo a ni min ti a. Amaherawhchu tunah hian Vaibel sazani 24 point pali panga in kan capital expenditure pawh hi a pung dawn a. Chu chu helaia i veilam ami te hian in ti tha lo min ti a nih pawhin min ti mai sela. Pu Modi-a te khuan ti tha min ti tlat mai a, chuvang chuanin tih that lawm man min pe ni, a lawmawm khawp mai. Hemi capital infrastructure a kan tih that avang hianin incentive tam tak min pe a nih kha. Kha kha kan intehna tur ni selangin kan ti chhia nge kan ti tha tih chu central sorkar khuan a hre chiang ber a, state tin Kan data an kawl vek a, chutah chuan lawmman hmu phak zinga kan han tel hi a lawmawm kan ti hle a ni. Tin, kan total revenue leh capital receipt te, expenditure te kan hria a, sawi leh kher pawh a ngai ka ti lova, hei Tichuan, revenue receipt ah khan surplus kha ti zat kan nei kan ti a, amaherawhchu capital receipt nena han belhkhawm khan capital lampang hi lo phai deuh avangin kan han chawhfin khan overall a kan budget pumpuia surplus kan nei hi chu a lo tla hniam ta a. Tichuan, surplus budget kuminah hian kan han phawrh thei hi kan lawm em em mai a, a pumpuia kan surplus na tur chu Vaibelche 392 point pakua pakua a lo ni ta a ni. Tin, GSDP chungchang kha kan sawi a, hei kan sawi tawh thin a, chiang deuhin kan sawi nawn leng a, inhnial nan nakum lamah kan hman tawh loh hram te han beisei ila. Tun hma zawng khan kum 2011 data hmang khan kan GSDP hi chu thin a ni a, chu chu CAGR method an ti a, a lampum chu Compound Annual Growth Rate Formula an hmang thin a ni. Kan han sorkar ve a. Hei hi a dik lo kan ti a ni. Kan GSDP kha a sang lutuk, a tak takah kha kha kan thleng phahin kan hre lo va. Amaherawh chu engkim mai zuk tehna bul a nih tlat si avang khan a dik kha pawimawh sia, a dik lo kha kum tam tak chhung kan lo hmang a, keimahni kan inbum bawk a, mipui kan bum bawk a, chuvang chuan a dik turin kan nihna tak hi i lang ngam ang u. Kan leibat te pawh a percent chuan a sang ang, kan fiscal deficit te pawh a percent chuan a sang ngei ngei dawn, kan GSDP kan kan tih hniam chuan. Mahse i tuar ngam ang u, nakinah kan recover chho leh mai ang tiin huaisen takin 2024, 25 budget atang khan GSDP dik kan rawn hmang ta a. Nichina ka sawi CAGR formula bakah khan Estimate method dang point forecasting an ti a, ARIMA method an ti a, chu chu Auto Regressive Interacted Moving Average tihna a nia, ARIMA chu. Chumi chu kan han hmang ta a, kan GSDP kha a lo tla hniam ta duai mai ni. Mahse pawi kan ti lova, kan kal chhoh pui a. Tichuanin kan leiba te a lo lang tam a, a percentage chuan a tak takah a tam tihna a ni chuang lo. Tin, kan fiscal deficit te khatiang te pawh kha a percentage kha a lo lang sang ta a, a amount in a tam ta thut tihna a kawk chuang miah lo va. Chu chu thil awmzia kha a ni a. Tunah pawh hianin kan GSDP hi hei kum hnih a kum thumna tur an ni ve tawh a, ngai kan awh tan ve ta a ni. Tehna dik atangin bul kan han tan chho va, tunah hi chuanin 10.85 percent in kan GSDP a lo pung chho ve ta a. Kumin budget kan pharh tura kan punna ringawt pawh hi Vaibelchhe zali sangli zahnih sawmkaw chuang a lo tling ta a ni. Chuvang chuan kan performance a che hran lo. Tin, fiscal deficit hi kan sawi ang khan tun kum kal lai BE ah khan 4.58 percent tura kan ngaih kha. Revised estimate ah meuh chuan 7.56 a lo tling ta a. Tichuan, kumin kan budget pharh mek ah hian 3.81 ah kan dah hniam leh dawn kan tih kha a ni a. Kha kha a san chhan te nakinah kan rawn sawi fiah ang a. Tin, kan debt to GSDP ratio hei pawh hi tunah hianin 42.80 percent turin nikumah khan chhawp chhuah a ni a. Tuna kan budget pharh mekah hianin 43.56 percent turin a lo ni ta a. Tah te pawh hianin kan leibat hi a pung nasa hle mai tiin a indem nan hmang duh tan chuan a hman theih ve tho a. Amaherawh chu he kan leibat atanga Vaibelchhe sanga 308 point pariat pakua hi Saski a ni. Pung awm lo. Kum 50 hnua rulh tur. A dik chiah chuan kum 50 hnuah chuan he pawisa hlutna hi lo tlem tawh hle anga kum 50 chhung chuan he sum kum tina kan dawn hian investment kan lo siam anga pu sum tam tak a lo thawk chhuak hman tawh dawn a. Tin, mi tam takin an rin dan hian kum 50 pawh lo ral sela kan rulh tak tak hi an ring lem lo. A chhan chu state zawng zawng khan kan rulh a ngai dawn a, rulh loh kha kan duh vek dawn a. Politically pawhin inrulhtir kha a har tawh hi a rinawm a, chuvang chuan grant anga a la kal mai te pawh hi an ring a nia. Chu chu tuna kan leiba kan han tih kan GSDP atanga kan tan teh khawngah khan khatiang kha Vaibelse sanga chuang kha chutiang Saski sum chu a ni a, chumi chu han paih ta ilang chuan Tunah hian kan debt GSDP ratio hi 31% lek a ni. A sang tawh lo. Khalaia kha kan hriat tlan ka duh khawp mai a ni. Tichuan, Saski hi kan hriat angin Covid atanga lo chhuak India Danpui Article 293 hnuai a rawn siam kha a ni a, hei pawh hi tehkhawng a awm tho a, kan GSDP atanga tehkhawng rawn khawih tho kha a ni a, amaherawh chu pawisa kan va puk theih chin limit a hi a rawn ti sang chuang lo ni Saski hian kha kha teh nan an hmang lo, he lai kum khata puk min phal sak chin a kha a hranin a awm a, Saski a heti zat in puk tawh a, hei kan chhiar tel ang an ti chuang lo va. Chuvang chuan kan leiba eh kan pawisa puk tur kha min dip dal lo a ni. Amar chu kan leibat ah khan chhiar a ni ta tlat thung a ni. Chu laiah tak chuanin kan leibat kha pung angin a lang lo thei lo va. Hemi avanga pung a nih hi chuan kan lawm zawk tur a ni a. Tin, kan dawn tawh hi tun financial kal laiah hian crore 165 point 75 kan dawng tawh a. Incentive hi pali kan dawng tawh a, he incentive dawng thei tur hian India state hrang hrang hian fully compliant state an ni a ngai. Saski te kha kan han sawi nep lek lek a, e hlu tak a ni, a chuhin kan inchuh a, amaherawhchu e khuta zuk kal a, Zuk biak that avanga dawn mai theih a ni reng reng lo. Performance a ngai a ni. Kan tih that miau chuan opposition sorkar pawh ni la, tu party sorkar pawh ni la, khami compliance ah khanin kan tel chuan kan dawng tho tho. Chuvangin kan ti tha a, Mizoram chuan kan sorkar hnathawk te lakah hianin lawmthu hi kei ka sawi mawlh mawlh thin a. India ramah hian fully compliant ni thei state pakua chauh kan awm a ni. Chung zinga kan tel ve vang chuan heng incentive te hi kan dawng a ni a. Tichuanin tunah hian he financial year ral hma. Speaker, kan Honourable CM khan thu lawmawm tak te a sawi a. Khawi part ber kha nge fully compliant nia state pakua ina chauh ina an dawn tih lai leh North East state dang te hian reforms hi keini ai hian an dawng tam zawk em tih te ka sawi lawh lawh sela reforms te hian siam tam zawk em tih kha va chak hriat a va chak awm ve. Aw, ka sawi tawh ang khan India ram pumah pali na kan ni. Chu chuan a ti chiang maiin ka ring, a ti tha zingah khan. Tin, incentive kan dawnna kha Part 4, Incentive for Achieving Target Fixed for Capital Expenditure, Hmasawnna ruangam, capital expenditure, tih that avangin kan ni. Saski hmasa kan sorkarin a sem kha mi sang chuang hnenah a sem sawm a, mla candidate te an tlin theihna tura sem sawm a ni. Engmah kha khan hmasawnna ruangam a siam lo. Keini chuan khatiang khan kan hmang ve miah lo a, chuvangin Delhi in in ti tha em in ti a nih chu. Tin, Part 5 ah mining sector ah reform ah bawk kan dawng a, Part 7B ah incentive digital infrastructure for agriculture ah kan dawng bawk a, Part 8 ah incentive for land related reforms by state government in urban areas ah kan dawng bawk a. Tuna kan la beisei hi Part 9 atangin Efficiency in Financial Management. Pu Speaker, eng ang pawhin sum enkawl hi in thiam lo a ni min ti sela, Central sorkarin sum enkawl in thiam man lawmman kan peng chu min ti miau a ni. Pu Speaker, a hriat a van nuam em a lawmawm a, mahse state dangin te kei a ni ai tam hi incentive hi an dawn zel bik a, Mizoram hian A dan in ang reng siah hian kan dawn ve tam kan dawn tam ve theih loh tih lai hi sawi thleng law law sela North East ah nga tinge keini ai state te reuh te te Sikkim te Arunachal Pradesh te Tripura ten incentive hi keini aia tam daih an dawn Mizoram in Cyclone Ramel Ramel kan tuar avangin nuai 320 nuai crore 328 te kan dawng chung hian a tlem ber kan la ni reng chung hian engtinge ti tha ber palina kan nih theih A document min pe thei em tih kha ka zawt e. Chu chu India India sorkarin a ti tha ber palina min puang a, incentive dawng thei hi India rama state pakua kan awm a, a hre chiang duh a nih chuan kan member khan central lam zuk zawn mai rawh se. Pu Speaker, thu dik khi sawi a tulin ka hria a, incentive dawng thei pakua tih lai kha i Saski hnuaia part pakhat a ni a, North East state tam tak hian khami hnuaia CSS scheme zawng zawng on board a, Central sorkar thuhnuaia CSS scheme te dah a, mahni state thuneihna enkawl thei tawh loh tura tih kha an duh loh avangin financial fiscal Reform hi an ti duh lo a, an tih duh loh avangin tunah hian a ti duh state ten an dawng a, chu chu a pawimawhin ka hria a, A hresual a nih hmel, state dang hriat leh hriat lo pawh hriat ka ring chiah lo, kha kha chu nakin lama ngaihtuah Pu Speaker, Finance Minister Smith a tum hnih siam hian a aiawhin min tir a, a zawttu Minister hlui hachhek vialtu zawm tak hian Khalai khan a tel lo niin ka hria a, khalai khan state in an ngaihven a, an sawi nasa a, memorandum te an theh lut a, khami kha a hrechiang duh nih chuan state dang kha lo zawt mai sela, a hmun a tel ngei, a hmun a kal ngei, sawi ho ngei a tel hian kan chiang a ni kan hria a ni. Saski hnuaia hemi he part hnuaia Central sorkar a intuk luh lutuk hi fimkhur ngai tak a ni tih kha kan sawi mai a ni a. Chuvang chuan state state tam tak hian State dangin an tih leh tih loh kha engtinge kan hriat theih tawh ang, engtinge amah pawn a hriat tih kha Pu Speaker a har khawp mai a. A hmun a kal ngei a, meeting na a tel ngei State chuan kan pakua hria ina tih kha ka sawi mai kha tur. fiscal reforms atana reform an siam kha ka against pawh a ni lo a, mahse state tam tak hi chu an la fimkhur i Tih kha kan hriat hrim hrim hi tha, fimkhur ngai pawh a ni ve. Nia, state dang zir tur te pawh kan la in ruat rih lo e. Kan Finance Minister hi ei khawngaihin i ti buai lo teh u, i a statement hi pek tir ila, tluang takin a hnuah comment kan nei leh kan in dil dawn nia aw. Kan ram leh hnam hi thinlung thianghlim takin hmangaih tlang chu ni ila, a tu sorkar pawhin a Hna an thawh that a, Central in lawmman a rawn pek te hi chuan han inlawmpui tlan mai hi a va tha em ve aw ka tia. Kan tih that poh leh lawm lo tual tual kan awm tlat hian eng hi nge maw kan hmang a, eng hi nge maw politic kan khelh chhan awk a ti deuh a ni. Part one hi state zawng zawng tan a ni. Part one ah bakah chuan incentive hmuh theihna part bik a awm a, pakhat chauh a ni lo. Part eng emaw zat a awm a ni. Chutah chuan state zawng zawng chumi dang tur chuan kan intlansiak a, a hun bi an tuk a, chumi hun bi tuk chhunga fully compliant state ni thei chiahin incentive kan dawng. Tu state mah hian SASCI incentive hmuh duh lo an awm ka ring lo, chuti khawp a mawl tu state mah an awm ka ring lo. Chuvangin tuna kan beisei lehna part nine ah hian Efficiency in Financial Management ah hian crore 350 kan la beisei a ni. Part ten ah Urban Planning Reform ah hian crore 143, Part B ah hian crore 112, a vaiin crore 693.25. Tun thla ral hma hian hmuh theih kan inbeisei a, mahni khanin an rawn hmanhmawh khawp mai a, naktukah rawn Rawn upload ula tichuan kan lo pe nghal ang chu, hei kan insem dawn a, a ti hmasa kan lo pek a, pawisa na daih lo chuan in chang lo mai palh ange an ti a, khami ah khan kan pe thei ta lo a ni, a chhan chu hetah pawh kha kan hemi pawh hi a function loh kha, tikhan server kha a that loh avang khan hun tiamah khan kan upload thei ta lo a, pawi khawp mai a. Amaherawh chu hei kan la beisei tho a, kan la bei ṭal ṭal reng a nia. A Pu Speaker, member zawng tak Pu Robert tak khan thil hi a hresual ve thei khawp a. Nichin khan Cyclone Rimala crore 500 indawnga min ti a. Tuna rawn din leh khan crore 300 vel a rawn tla hniam leh tawh a, mah leh mah pawh kha A sawi zat hi ni ang lo thin a, patling mahni leh mahni in thurual lo nih hi chu a buaithlak. Patling mahni leh mahni in hnial chu kan hriat kha maw? Cyclone Remal hi kum khat chauh a ni lova, nikumah Mizoram tan allocate a ni tawh a, kuminah pawh allocate leh a ni a, a vai chuan crore 603 a ni. Crore 603 hi Mizoram sorkar hian engtiangin nge hman tih hi a hmanna tak hi kan la hre lem lo va, chuvang chuan khami kha state dang dawn ve loh, state paruk chauhin an dawn te, state paruk zingah Mizoram kan tel ve a, khatiang crore zah Allocation nei sia North East a reform siam tlem ber, sum hmu tlem ber kan nih hi enga ti nge mawn le tih kha kan han sawi mai a ni a, in in ti tha in ti thatna lai te chuan kan lawmpui reng chu aw le. North East a hmu tlem ber kan nih pawh kan lo hre ve lem lo va, tikhan a endiktu tur team min rawn tir reuh kan ti a, keipawh Delhi ah ka zuk kal a, an team leader chuan Mi rawn hmu nghe nghe ni Mizoram hausa. Tichuan a haw leh tur nen airport ah kan inhmu leh a, a tha thei ang berin min lo a recommend ve dawn nia kan inti a. Hmuh tam kan inbeisei viau a, amaherawh chu chhim lampangah khan keini chhiatna aia nasa daih chhiatna kha a thleng ta a, kha kha chu a turu em em mai a, kha khan a pawt sawi ta a ni. Chuvang keini chauhin kan tuar lova, State hrang hranga khuarel chhiatna tuar dangte pawh khan kan beisei ang kha kan hmuh loh phah ta thliah thliah a, chim lampangah khan pawisa pek tam a ngaih avangin chutiang chu a ni a, tichuan 2024, 25 kan dawn kha 500 pawh a ni lo a, 300 pawh a ni lo a, 600 pawh a ni lo a. Crore 37.5 bial a ni e. Tin, restricted tender chungchang hi kan sawi a, Saskia bik khan a hun a kha min rawn tuk chep lutuk avang khan AA han dil chhung te, EA han dil chhung te a lo thang rei thin si a, an nin Khami chhung khanin zo turin UC thehthla thei turin hun bi min rawn tuk si a, chep bawk si a. Chuvang chuan khami bik a kha blanket restricted tender kan phalsak a ni. A hnu a mi zel kha kan phalsak tihna a ni lo. Kha mi te chauh a laia kha restricted tender blanket a kan phalsak a ni a. Tun hnuai chuan khatiangin kan pawk tawh lo va, kan thil phal tawh lo va. Amaherawhchu administrative approval leh expenditure sanction te hi pek nghal mai hi a tha e kan ti a. Tunah hianin hei system thar kan rawn introduce dawn a, he house ah hian kan zawh hmain kan puan hman ka ring a. Chutah chuan a awlsam dan kan rawn ti dawn a, chu chu ka lo sawi lawk hrih lo mai ang a, chungte chuanin nasa takin min pui dawn a ni a, chuvangin a kal zel turah hi chuan khatianga restricted tender a a hlang hlang a tih tumna kha kan nei tawh lo tih kha kan sawi duh a, a hmanhmawh bik tih ngai erawh chu dan anga ti thlapin dan zawmin restricted erawh chu a tul angin kan la pe tho ang a. Tichuan tuna kan sawi tur hi pawimawh khawp mai a, engatinge kan supplementary demand hi a pun tih te, engatinge kan revenue expenditure hi san em em tih te, engatinge kan debt to GSDP ratio hi a san tak em em tih te, engatinge kan deficit kan fiscal deficit hi a san tak em em tih te kha a rual a rawn chhan ka tum a ni. He lam hi kan opposition member tena an rawn sawi tam ber kha a ni a, a chhan min hriatpui chiang selang ka duh khawp a ni. Heng a lo sanna chhan hi pakhatah chuan sorkar hnathawk hlawh a pun zel vang a ni. Kum ten increment an hmu a pung zel a, tichuan DA te kan tihpun sak a, DR te a lo pung chho zel a, a phai zawngin a kal thei lo hei hi a ni. Tin, tun kan sorkar hian Post fill up kan phalsak a hi mi 10,000 156 an ni tawh a. Hemi atana kan senso hi Vaibelchhe 1,111.25 a tling a ni. Chuvangin sorkar hna department tinah indaih lohna vacancy lo nasa lutuk kha kan rochuna hi a ni tlat a ni. A bik takin he tam a hnuai lampangah hianin indaih lohna a lo nasa zual a. Departmental review meeting kan neih pui pawhin pyramid letling ang deuh in ni e. He ti hian a chung lam a vawng a, a hnuai lam a ke dotu hi a collapse lek lek a ni. Hnuai lam hi ngaihsak rawh u kan inti a. Tichuan an mamawh ngawih ngawih a an rawn sawi hi kan lo ngai pawimawh a, fill up kan lo phalsak ta a. Tunah hian nasa takin kan sorkar hnathawk indaih lohna pawh hi sing chuang te hetia kan han tih takah chuan kum hnih chhung lek hianin a zia awm ta. Amaherawhchu kan sawi duh chu hei hi a zual kai atan a ni a, tun atang chuan kan strict tawh dawn a ni. Hetiang zat zat kan tih chhoh zel chuan kan tlin lo mai dawn niin kan inhria a. Kha ka department tin pawhin a bik takin kan DPR, AR ten lo strict tawh turin kan inrehbun deuh hlek a ngai tawh dawn tih kha kan sawi duh a. Tin, pension ah hian kan seng hnem em em a, sorkar hmasa khan mi zakua 74 lek pension a pe a, eng tham a ni lo kha kha chu phur rit a tling lo. Keinin mi 10,000 598 kan pe a, heta kal ral hi tam em a ni. Mahsengin kan pensioner te, kan senior citizen te an lawm a ni, an ip te a pawisa lut a ni. Pension atan ringawt a kan senso hian kan budget pumpui 111 chuang a hawl a ni. Chuti khawp chuan zpm sorkarna hnuai hian pension ah hian sum a kal nasa a, heta kan sum sen bel hi vaibelchhe 308 chuang a ni. Tichuan, sorkar hnathawk hlawhah te pension ah leh wages kan tih pathum ah hian hemi belh khawm a kan sum sen hi kan total budget atangin 51.97 a tling a ni. Chu chu a ni a ni daih mai a ni. Heng hi kan sawi zel anga NIT Forest Clearance ah hian Vaibelchhe 7.39 kan pe a, kan budget buah khan Vaibelchhe 12.24 tiin a inziak a, mahse engin a department lam ten Vaibelchhe 7.39 a ni an ti a, dik zawk turah kan ngai ngawt a. Sorkar hmasa clearance la lovin an lo bung ve tawp mai a, tichuan Penalty kha a pung ta zel bawk sia, tam ta lutuk a ngaihdam kan zuk dil a, min ngaihdam hnu ah ti hian thui tak min ngaidam a, kan tlak nghal a. Tichuan kan NIT sak khu tunah chuan an chhunzawm tan leh thei tawh a, a sak nan khuan vaibel chhe 669 an dawng tawh a ni. Tin, Tuirial HEP shortfall bill. Vaibel saza pakhat chuang kum nga chhunga mi min rawn thing thut mai a. Aa. Anmahni thing ro ti dawn ila an tla daih tawh bawk sia tih ngaihna awm si lova pek sak kha ngai ta a. Vawi khatah kan pe thut thei lo, installment te tein min chanbun sak ro kan tia, installment 15 ah kan pek min phal sak a, kan rul fel vek tawh a ni chu chu. Tin, health ah hianin a health hrim hrim ah a max nena inkaihhnawih ah hianin improvement hi kan ti nasa a, hemi ah hian kan inseng nasa a ni. Kan health department ah hian Aih, kan ti hlei thei lo. Mipui mamawh a nih tlat avangin hei hi kan thil phal a, kan inseng hnem viau tawh a. Kan health care system hian damlo bil a daih lo te kan tia, a daih khawp chu khawvelah tuman an pek theih ka ring lo. A chin a awm a, nuaih nga chin a nia, nuaih nga bak kha chu sen belh a ngai ve tawh a, nuaih nga bak kha chu kan la tlin bik lo a. Tin, private hospital te hian rawn zawm sela a zia awm ang an ti a. A, min zawm turin kan sawm reng a, e, an duh dan te leh kan duh dan te sawi tlan a ngai a. Tunah hian damlo hi a thih hlauhawm, emergency tak tak operate ngai te, ICU dah ngai te, khatiang chi chauh kha private hospital min zawm loh ah hian refer thei a ni a. Mahse kan lo pawk deuh a, kan refer hnem ta em em mai a. An ni ret a sang si a, dam lo khan nuaih nga kha ei ral chak ta bik a ni. Civil Hospital ah kal se nuaih nga rau rau khan a daih rei dawn a ni. Tichuanin kan refer ta teuh mai a, kan private hospital te an hlawk ta tho mai a. Chuvang chuanin min zawm duh lohna chhan hi a ni mai awm mange te pawh kan ti hial ta a. Tun atang chuan refer case hi a nihna ang taka kal turin kan strict tawh dawn a. Tichuan anni pawh min zawm turin kan la sawm reng a ni. Tin, buhfai kan mamawh te tam tual tual a lei a ngai a, sawi tak ang khan power leina a lo ngai a, a bill kan ti pung ve bawk si lo va. Building te hi kan lo tla cham em em mai a, a chung far mawih tawh luah ngam loh sorkar building chungah chuan sak belh ngai hi a lo tam em em a, tunah hianin kan All India Service Officer te an lo lut belh a, Bangla pawh kan pe thei lo. A zahthlak zawk a ni. Tin, President, India President te, Prime Minister, Home Minister te lo kal sela, Governor kan thlen tir leh ringawt a, khang han thlenna tur pawh kha kan nei lo. Chuvang chuan building ah hian eng emaw zat a kal ral ve bawk tih ka hria ila. Tin, kawng ah hian he lai Sairang bawr vel nikum a kha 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 NHIDCL te mawh a ni a, kan mawh a ni lo a ni dik chiah chuan. Marawh chu keini lam kha min kawk tlat zel si a. Chuvangin kan mawhphurhna a ni lo chung chung khan NHIDCL kha kan zuk pui bawm a, kan mla te pawh kan detail a, Vaibel se sarih zel vel zet kan zuk seng ve ringawt mai ni, an kawng laihna khan kan tih tur ni hauh lo kha. Tin Aizawl bypass ah hian compensation ah Vaibel se 13 chuang Kan seng bawk a, Lengpui Airport runway ah khuan Saski atangin crore 91 kan seng a, a daih lo a crore khat dang kan pek belh a. PHE tui pump-na ah hian crore 77 chuang kan seng a. Committed liability, pawisa hmuhna tur mumal awm si lo, manna tur duan sa awm si lo, a pawnga puia duhsak zawng work order in pek ngawt te, Work order pawh awm si lova, lo thawk rawh tih ngawt te nichina Lawngtlai West bialtu ina a sawi ang chi kha, khatiang kha sorkar hmasa lo tih kha Vaibel che 63.11. Chu chu kan clear sak tawh a, Vaibel chhe 76 chuang clear hma bak kan la nei a, kan tih ni miah lo, kan mawh ni miah lo, sawrpar hma hmasa kih hnawk kan thenna turah hian kum thum chhungin thenfai hman kan tum a ni. Sports ah pawh tam, amar chu zualpui kha kan han sawi a ni mai a. Tin, kan loan interest rulhna hi Pu hei hi. Speaker, sports ah khan engzah nge a ni tih hi sawi tlang law law sela, i nuai 20 a tling em tih te pawh hi kan hre chak alawm a le. Aw, kalpai pek ho kha kan rawn pe dawn che nia ka ti tawh kha. Session hmasa pawi ti tawh a, tun thlengin min la pe lo a. Pu Speaker, sawrkhar suma Gangtok khawpuia Circuit House-a. Upa te tan pawh tla upa nihna atanga tlak vang vangna tur ang chi te pawh hi sawi hi a tha ngem aw tih thleng hian kan ngaihtuah ve tawh a ni. Chu chu chuvang chuan zu in nasat lutuk avanga kal thei lo tiang chi te pawh hi sawi tur hi awm mahse min ngaidam ula duh leh expand in duh leh kha kha chu Pu Speaker ka bialah pawh khian a awm. Work order awm lova lo lai ro tih tawp kha awm a ni. Awle, kan Minister Kha kha chu kan rawn peng che kan tih tawh kha, Department khan lo chhin che ula. Lo tih tak laia kha zawhna pawh ka zawt a, eng hna te nge nia, eng department ah nge nih tih kha chian a va tha ve mawle, work order awm lo, financial sanction awm lo, administrative approval awm lo tih chi kha Eng department anga eng hna te nge ni tih ka sawi lan chian a va tha. Sports department ah tam ber kha ka chu. Pu Speaker, ka pialah khuan Sairang field laihna khu work order awm lo an thaw nia hei kan la zawng mek a ni. Pu Speaker, Lungleiah Pu pawh Speaker, PWD ah Sairang a field awm khu nial a, nuai tunah sawm hian kan kan pe kan kalpui Saski mek. taka dah thlap a ni a. Pu TBC Lalvenchhunga pawh hi kan session hmasak ber khan nuai sawm heta tan hian kan lo dah kha hmun dangah hmang suh u aw, ih kan lo laklawh ve tawh a. A GSA te an hmanhmawh bawk a, VC te an hmanhmawh bawk a, tikhuan a ni a, a bialtu mla te nena hmunah te pawh kan zuk kal a ka ti a, a harsa lo ang chung zawng a ti a, mahse pavilion siam nan an hmang ta daih a, chuvang chuan kha nuaihsawm kha ka ti a, Pu a Speaker, dahna. Saski hmasa ah khawiah mah awm lo. Saski nuai 2 kan dil chhuah khan a project list nen a awm thlap a, project list nen lo Saski ah hian sanction a awm ngai lo. Chuvang chuan intih hmingchhiat tuma hetia tit tih hi dik lo vang. Pu Speaker, kha kha chu kan sawi fiah lawh lawh nge? Vaibel chhe hnih a awm lo a, vaibel chhe li a awm a, khat atanga intih ah khan project selected engmah a awm lo va, vaibel chhe hnih ka sem a ni a. Pavilion atan Mizoram hmun Kha hrang kha hrang ka bial lo ah Pavilion pawh atan ti pek an lovin ni. Kha field kha lo laih khulai zawh field tawh laihna nuai tur a sawm ti ai lo. tam tih Nuai siam sawm tawhna pasarih atan khan hmang nuai mai sawm ula pawh chu ni hetiang lovin thil hi awm lo nuai tur a sawm mahse pasarih a pu ni. pu VC ten tunah khu khu min ṭhing mek a chu chu ka la buaipui mek a ni. Tukinah khan VC te pawh kan inah an lo kal a, ih in aiawh Pu Vanchunglura te pawh khan a lo bia a. Khulai sakawr tui chhun kawng siamtu Pu khan Speaker. chuvang chuan Pu Speaker. Out of context a ni Pu tawh deuh e. Speaker Hei. khulaiah khuan nuai sawm pawh sianna tur a awm lova, House ih Leader bialtu in mla hmasa te a pawh kha khaikhawm zah awmin ka mek a. hria. A sum kha ruahman thlap a ni a, Finance a eh House Leader in a Finance Minister khaikhawm a mek a. Finance Minister a Mipuiin kan dilna ah ram pawh puma a list mipuiin nena an enclose thlap a ni ngaithla. a. Sports Minister zah awm tak pawh A kan ngaihnawm session hmasa dawn berah chaw lo khan au a list buai pawh pek thlap a zel ni. mai hi Pu Speaker i duh chuan tih hei loh hram sanction atan order a te tha pawh ka khawp kawl thlap. mai a. Chuvang chuan Member Pu senior Robert te a hi tih hming awm chhia pawh a ni sela lem lo ve a. a lo tih laklawh tawh hi tih sak duh lo ila in ti a mahse nangmahni hi in hming chhe zawk. Pu Mahse Speaker. Pu Keva Lalvena MP in Pu Speaker, nuai sawm min work pe a order hei keng a kan nih clear chuan vek ang. Saski hmasa Pu list Speaker. awm a nih chuan min pe thei sela ka zawng a ka hmu zo lo. Pu Speaker. Khawngaihin. Khawngaihin kan sawi ve nawk teh ang. E, kan House, hei kan rorelna hi kan Leader in a uainap a a sawi mek a, kan hnial kalh reng mai a, hei hi chu a tha lo. He hmun hi insawifiahna hmun pawh a ni lo, political campaign na hmun pawh a ni lo, hei hi sim ang u, kan nungchang a mawi lo lutuk. Awle, Pu kan Speaker. House Leader i ngaithla maw? Ka lo sawi ve lawk them. A chhan chu a bial hluiah khan work order tel miah lo a, veng pakhatin hnan thawh kan sorkar hnu kan pek a awm a, kha kha. A ninawm tawh e. House House Leader zawm takin tihian thu a sawi mek a, Opposition lam tang chuan point of clarification kan tih pawhin kan dil thei. A naute hun an di thuai hi chu an za lo ka ti, a za thlak. Leader a rin an nghat lohna a ni. Le kan house kan house leader i ngaithla maw? Chhunzawm rawh si le. Le Pu Speaker, loan interest rulhna leh a capital rulhna hi kum tin kan budget ah hian dah zel a ngai a. Chu chu sorkar hmasa te hmasa leh te atanga Khatianga kan pawisa puk lo tlingkhawm accumulative kha ni ta ni. Chu chu kan in ro chung chho zel a ti hian tichuan a pung kha rulh zel a lo ngai a, a pung rulh hun a awm a, tin a sum puk huna kha A tawp hun nena kan innan chuan a capital nena kan rulh te a lo tul a. Khatiang khan kum tin hian a innang chho ta zel a ni. Chu chu a tu sorkar pawhin ka sawi ang khan pawisa kan puk lo thei lo va, heng kan indaih lohna te pawh kan puk a, kan revenue receipt angah min pawmpui a, central sorkar pawh chuti tho chuan nia, state dang zawng zawng pawh chuti vek chu kan nia kha kha indemna tur a awm chuang lo va, khami lo kal chho zel kha a ni hrim hrim a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, kan hemi a lo sanna chhan leh chu kan sawi tawh. Tun kum kal laiah hian devolution of taxes ah India rama chhiah a luh tlem avangin Central sorkarin kan dawn tur atana min pek kha min tih tlem sak ta vek a, state zawng zawng keini kha kan beisei aia tlem A lo ni ta, a tlemna hi Vaibel chiza 47 point 3 8 lai a tling a, keini state ta te tan chuan hei pawh hi dawng tura kan lo inngaih ka mitin tua hma kan lo lak ve an awm ta lo hi chuan nasa takin min nghawng a ni tih hi kan sawi duh a. Tin, MKVI-ah 2023 atangin pension an lo inpe thei tawh lo ngar ngar a, E, ti ringawt chu a dik nang, pension thei in nia, in right a nia tiin an vai khan pension kan han pe leh ta vek a, khang te khan a nghawng thui viau a, tin GSDP dik kan hman hianin a percentage hi a ti sang a ni. Ka sawi tawh ang khan nichinah ka sawi tawh a, kan hman dan chu kha kha kum eng emaw zat chinah chuan tikhan ngai kha awh chho mai dawn a, mar chu kum hnih khat chhung hi chuanin GSDP dik kan hman avanga kan GSDP lo tla hniam ta a tak taka sum leh pa erawh chu pung reng tho si a kha. Mahse a percentage zawnga lo tla hniam anga lang a kha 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 chu a effect kha a la awm ve rih a ni tih kha kan sawi duh a. Tin. Heng chung chung hianin General Service ah te kan pung a, Social Service ah te kan pung a, ruihhlo do nan te pawh pawisa awm ngai lo kha nuaih 40 kan han dah a. Tin, tunah chuan hei thil hlui laih chhuah lampang te Archaeological Survey ah la awm ngai lo nuaih 10 te kan han dah a. Tin, kan artist te tan Music and Arts ah hian nuaih 10 kan han dah a. Tin, kan NGO te hi Eng eng emaw mamawh nei ve reng hi an ni a, hei tunah pawh min dil mek hi eng emaw zat an awm a, sorkarah hian provision cheng khat pawh kan nei si lo va, pek mai dan hi a vang em em mai ni. Mahse, kan ngai pawimawh si a, engmaw ti tiin kan NGO te hman tur hi kan dap a ngai a, chu chuan A kawng dik lo pawh min zawh tir thei lek lek mai dawn te hian a lang a, hei hi a fel lo va, chuvang chuan an pual hianin pawisa hi awm ve teh se kan ti a, tunah chuanin nuaih engzah nge 150 kan han dah ta a, tin kan economic service te pawh a pung zel a, tichuanin han hawl dah khan Crore 350 kan dah a, DRH dah bik thlai thar lei nan khan 150 kan dah a, hei tawk turah kan ngai a ni. A lo tawk lo nih chuan kan tih belh leh mai ang. Kuminah hi chuanin sawthing ret hi a that dawn kan rin avangin kan sem tam vak kan ring lo a ni. Tin, State University tu tur pawh awm lo tih tawk te kha kan awm a, nuai 298 point pali pariat kan dah e tih kha kan sawi duh a. Tin, Development Bank kan sawi a, tunah hian inpuahchah mek zel a ni a, heng kan Development Bank te hi tangkai taka hman chho turin tun term chhung hian kan peih thei mai thei, kan hmanhmawh lutuk lo va, phuai luai deuh a tih kan duh lo va, hei hi chu kan commitment a nia kan la ti dawn khawp tih kha kan sawi duh a. Tin, tui pipe hi pipe hi kan inchan lo va. Subsidy in kan la a, sorkar hmasa hunah khan chuanin coil khat kha coil hnih coil hniah zel an chhuah thin a ni. An buaithlak zia chu. Kei pawh ka dil ve a, coil khat min pe ve a, ka huan atan ka koh ka motor nen ka va phur dawn a, ka hmuh lai rengin coil khat kha coil hniah an pawt thet a, tichuanin a chanve ka hawn a ni. Khati ngar ngar khan an lo kal a ni. Zpm sorkarah chuan coil khat chu coil khat a ni mai, pawh ṭheh awm ve tawh lo. Chu chu an in chu a, an inchan lo em em mai kan farmer te hian. E hei hi chu i dah ṭeuh ang. A mamawh lo chuan an it dawn chuang lo. A mamawh te mamawh khawp deuh thaw hi dah teh ang kan ti a, nuai 2 50 kan han dah tawp mai a. Chuvang chuan pipe ah hi chuanin kan hniang hnar khat turah kan ngai a. Tin, student excursion tur hi nuai za dah tur kan ti a, nuai 50 lek mai kan lo dah a. A hei hi keimah thiam loh a ni a, ka lo hrilh chiang lo a ni ta berin ka hria a, keimah mawl liau liau a ni. Amaherawh chu kan zirlai te lo mang ang lo se langin a tul phawt chuan additional ah hei hi kan dah bel leh tho dawn, engmah thlaphanna tur a awm lo a ni e tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan District Planning Committee Tun hma atanga lo ding kha hna thawk thei lovin a awm a, pawisa pek an nih chuan lo vang khan hna an thawk thei tlat lova, kan DC ten an bial chhung an han fanin mipuiin harsatna an lo sawi a, VC ten harsatna an lo sawi a, cheng khat mah pek tur an nei si lo a, bial fan pawi kan ngam tawh lo a ni, a hreawm a ni an ti a ni. Chumi chu a lo reh theihna turin niminah khanin District Catalytic Fund, District khatah crore khat theuh Chumi chek chu nimin khan hlanna kan va hmang a, kan DC te online in a lo kal theih loh chuan an rawn hmang a. Hei hi bottom up planning lo intanna tur a ni a, he lai Secretariat daihlima tanga an khawm dan pawh hre lo ten budget kan siam sak mai thin kha ni tawh lovin anmahni ngeiin grassroot level planning kan tih kha rawn chhawp chhuakin DC te kaihhruaina hmangin crore khatin bul kan tan tir dawn a. Hei hian nasa takin a bik takin kan thalai te a tuam hlawm tha em em turah kan ngai a, tichuan priority an rawn thlang anga District tin, DC tin te leh a hnuaia department hrang hrang te in in el tur a ni kan ti a, hemi bak hi chu in angin kan sem dawn tawh lo chu a ti tha apiang performance grant kan peng chu ti tha chu kan pek belh chhah zel ang chu, chutiang chuanin in tih that phawt chuan in dawng hnem ang kan ti a. Tun atang hian inelna thar kan han siam dawn ta hi a tha hle a, a tawp ber kan sawi duh chu Pu Speaker, hei thangthar te hian min thlir reng a, e kan nungchang te kan hawi her engkim hi kan thangthar te nungchang hi a danglam viau ta mai a. Kumin Christmas vuak veta Winter Fest kan han nei a, a sing tel sam lammuala an han hlim khawm Pathian faka han lam dup dup mai kan en khanin mahni mobile lo khawih niap niap emaw, a khawi laia lo ti ti emaw, uang deuh lo nui vur vur emaw kha pakhat mah an awm lo zu nia. Chawlhni zan khanin KTP General Conference Saitualah ka han hmanpui a, mi singruk vel zet an kal khawm a, ti tak lo hi pakhat mah ka hmu lo a ni. Kan thlang thar te hi An danglam tawh a ni. Han kawm ila an duh zawng chu an sawi mai, an duh lo zawng pawh an sawi mai, an frank tawh a ni. Dawt sawi ang deuh thupe hel kan tih ang hi an ching lo tual tual a, tunah hianin kan entawn an ngai tawh zawk mah mah hian ih an khawsa a ni. Tin, zu te pawh hi rui bung bung duh hian tlem tawh lutuk kan kan Gen Z atang hianin rui bung bung duh hian tlem tual tual. Zuk leh hmuam tih ching pawh an tlem tual tual. Kan tluk lo hle hian ka hria a, chung ho te hmakhua chu vawiinah hian kan sawi a ni. Chung ho chuan min thlir a ni tih hi hria ilangin khang ho tan zela rothling hmasawnna tha leh kalphung dik kan thlen zel theihna turin kan thiam ang tawkin he budget kan han buatsaih ve a ni a, Pu Speaker, lungrual taka min pass pui turin ka han ngen a ni e, ka lawm e.